Awle Putin official youtube channel lo thlir sak tu zawng zawng te a hmasa in chibai kan buk cheu a kan channel Putin official kha lo la subscribe lo a awm chuan i awm chuan lo subscribe sak ula like leh share leh comment te pawh min lo tihsak ve theuh dawn nia vawiin hi February ni 28 2026 inrinni a ni a Sawling khua a Eklavya Model Residential Sikul EMRS sak mek hun remchang to te kan nei ah kan han tlawh ve leh chak dawn a ni. Tlai dar ri leh mil 20 vel a ni tawh a tunah hian ni lai lam a ni tawh a ahh hmarah chu video kan siam hman hun a ni si a ahh kan hman ram chan hun lai tak in va tawh ve leh zuai tum dawn a ni awle ahh thlir tute pawhin min lo thlir sak ula. Hmun takin min lo en chian sak ula aw helai hian hei kan tawk zel ang a helai hi mimal ram vek a ni a hei chuan hei hi mimal piha tih in a ni a chuan hei pu Lianromanga in a ni a hei leivung in a chhilh pil deuh titih tawh mai a hei hi engtin nge. VC ten ruahman an thiampui dan ka hre chiah lova compensate compensate an dawng thei dawn nge dawn lo kan hre chiah lova an ni hian helai hi a level hi kan hrethiam anga tin ani chu hei hemi level a nih dawn chuan hei ani hi a pil ngei ngei dawn a ni maw chuvang chuan VC pass nei vek an ni a ni hi. Hei pawh a ni tho va helai hmuna in chak phalna VC ten an pe vek tawh a ni chu chu kan lo hriat atana tha awm e chuan helai hian lo hum pipe pakhat chiah an phum thla a maw hum pipe pahnih tal phum se chuan duhthusam a nia amaherawhchu pakhat kha tawk an ti nge. Chu chu kan hre lo a ni chuan an kal chho zel dawn a ni aw helai hian kan chei fiah zel dawn a ni a bul tang kan video te min lo thlir chak hram hram turin kan ngen cheu a ahh lei vungin ram a tih chhiat nasat zia hi kan hre vek awm e. Hei tunah pawh hian Pu Madinga ram a ni a hei kan unaupa U Madinga ah Pu Ma Pu Madinga ram hi engemaw zat mai a chhe tawh a ni a chip bil tawh a ni hei hian maw helaiah khuan kawr kawr nuam thuk tak mai a awm ve a ni chuan hemi hemi oil tlan a pang lampang saw lampang saw puma te ram a nia chuan te chu ahh leivung in engemaw zat mai a hnawh bil tawh a ni chu chu kan B C te nen vawiin khan an en niin ka hria ka hre sual maithei chu chu chutiang vel chu dinhmun nia hei. Nei tlak ram pawm vak tawh lo a leivung in a chhilh vek tawh a ni chuan chuan hei hi khaw chhung atang a rawn lut phei a ti hian kawng a rawn phei dawn a ni maw kawng a rawn phei dawn a chuan hei hi darlawn lam atang khawtah sawleng khaw luh tan tirah kawng a rawn chho ta a ni. Kawng rawn chho khan helaiin a zawh tang chho ta chuan tiah chuan ah hei hi mipui hmuh theih tur pawn publish zel kan tum dawn a eh langtlang sawrkar kan tih ang deuhin transparency sawrkar hei hi mipui hmuh theihin kan tar ang zel dawn a ni. Chuan kan kal chho zel a helai hian kawng a rawn chho ta a ni maw saw saw khaw chhung atanga rawn phei na kawng a ni a chuan a rawn phei a Chuan saw saw he lampang hi dar rawn lam atanga rawn chhohna kawng a ni. Chuan hetiang a chho ta a tain in thar pakhat an lo sa a kan video hmasa ah khan chuan in thar hi a awm lo hrim hrim a tiang chuan kal deuh hmawk hmawk dawn a ni hun kan nei tam vak lo vangin tawi te a thei ang ang kan thlir dawn a ni hei helai hian ah kawng an clear phei zel a tian helai hian. Rora her khawlin hna lo thawk mek a ni tunah hian maw hlim a tuain hna lo thawk mek a an thlir leh dawn a ni hei hi a panna tur kawng ni tur ah ngai ila kan sawi sual tur ah ngai lo ila hlim a tuain chuan a bul kan tan zel ang a hei hei hi miau. Pupa zawna ram a ni a chuan khawlai a bul thut khu national ahh sorry P W D kawng hlui a ni chuan hei a chhilh a chhilh pil deuh tep tawh mai a kal ngaih deuh chu a awm tawh vak lo tihna a nia chuan pupa zawna ram pawh ni awm zat mai ahh a chhilh phei tawh a ni tichuan. An kal zel dawn a ni ka hmu thei maw hei bawk awm dan hi umm hei hi main building sikul hmun tur tak a ni a sikul hmun tur tak chu a ni a khi khi hostel. Girls hostel an tih nge ni ka sawi sawi mai thei chu pawh chu ah han dawh fiah tur vak kha an awm chiah lo a work supervisor hi kan hmu fel kan hmu fuh hlei thei lo a helam pang hi ka pan phei phawt dawn a ni hei a khu em em mai a tulh tulh mai a kawr ah chin apiang hi a khu vek mai a ni chuan. Balu te a lo chhawp teuh tawh mai a helai chuan hnuai zawk ti tawh mai ang chuan hnuai zawk ka rawn bel chiang lawk dawn a ni. J C B in hna vawiin chu a lo thawk chiah lo va chuan. Hei hi main building tur a ni a sikul hmun sikul zirlai te sikul tur a ni a aw mistiri ten an lo la thawk mek a ni tlai dar hi leh chanve vel a ni tawh a tunah hian. Aw aw khi lamah hian ah kan ah ka tlawh ngun tawh a hmelhriat te pawh min lo hmelhriat ka hmelhriat chiah loh mahse min lo hmelhriat si kha engemaw zat mai an awm tawh a ni hei rod te hi a turu rem rem a nia hei ka hum tawrh thei a tawrh tawrh mai a a lian a nia tichuan foundation bim a chu rem rem khawp mai an tar ang phei zel dawn a ni a hmun a kal ve thei lo mi tam tak kan awm ngei a aw tah hian an rawn thawk mek a ni aw. Ờ. Thế là Hiền. Tâm em. Ồ, tao lòng. Ồ. Ồ. Video kha siam tiro. Ồ. Và trái. Ừ. Ồ, thấy. À siam rồi không? Ồ. Ồ. Ê khỉ. Cái mà này kha bán kha sum sum to lo. Ồ. Sao được được rồi? Ê, phải gì? Nó thật nó sẽ tổ mấy gì? Sang tawh er hle mai a board pawh fit hnih fit hnih vel a zau a ni a vang fit khat te chuan ve vel ni tur ka ngai a kei chuan sawi ta mai ila tha awm mai a. Nangmah ka pu tha maw? Aw helai hian umm. Bawksa hei a buh chiar a ni. Aw bawksa buh chiar aw aw bawksa buh chiar helai hian an load mek a ni. Bawksa buh chiar aw hei hi. Aw. Ban kha lian tha em. Aw lian tha lutuk tlu lutuk. A pudding atangin la khat tawh. Aw pui la. Aw. Roti tham em. Maw? Roti tham em. Tam lutuk. A to lutuk dawn. To lutuk ang. Aw. A to lutuk dawn ringawt. Aw hei vibrator. Tlaiin vibrator lo hmang cher cher hi. Aw. U rem rem khawp mai thei. E. Aw a pawn a pawnah hian chi khat. Maw? Chi hnih maw? Umm aw. Chi hnih a nih chu. Chi hnih a nia. Aw a duh. Kan han ti tawp zuai a kan han tan reng a a hei kan aw la lo thei lo aw kan kan mistiri puitu te kan helper te umm a la e le aw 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 umm mistiri head Ufala aw e khai i ha tawh em a bawih thla lo maw a khai a pu fala a kan thianpa nia hei lo thawk ve reng mai lo nia pu fal engtin atangin i thawh engtin atangin i thawh e tungkar aw tungkar atangin a thawk a ani hi ah a regular tur a ngai. bawk ila aw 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 a tha e a lo awm a lo awm lutuk thei tawk pawn chhuah zel dawn nia hei hei hi kan khawtlang tan bakah kan tlang dung Mizoram tan a la ni dawn a ni turu dawn lutuk cheng vai vel se sawmli pariat crore 48 48 crore maw turu lutuk hei hei hi ah an cement mix sa a ni a hei a supply zel a tah hian maw tin va chuan tin up umm chuan hei chu kan thir thuak thuak a ni. Purina official channel ka subscribe rawh share karo like karo comment karo thank you thank you ah thank you thank you so much yes ah khai kha min thei tawk an chhuah tlang dawn a kha aw hei kan hnathawk te pawn min tanpui ve nasa a ni tikhan aw kan ti lang zel dawn a ni aw hei hei ri vut vut mai a tunah hian cement mix ta a chawhpawlh sa helaiah hian mixer a awm a lo ri vut vut mai a cover te pawh lo buai hle a ni hi regular kan nia theihtawp in theihtawp an chhuah a ni chuan kal zel dawn a ni awle chhak lampang ti lang leh ti lang turin chhak lampang kan pan ve leh dawn a ni ti tawk phawt ila aw. Aw heti hi a hmanraw chhiat chhiat sa a ni a helai a pang phei remna tur retaining wall ti mai ila chumi remna tur cubic lung a ni chuan hei rod chhiat khawl sa a ni a rod pawh hi a turu tham rem khawp mai a kan hum tawrh zel mai ni hi maw tawrh tawrh mai a ni. Chuan balu te boulder cubic lung tih chuan hei hmanrua hmanrua engkim mah hi a thar vek a ni chuan hei hi video hmasa lo thlir lo te kan awm takin cement chhiat khawlna in a ni cement pawh engemaw zat mai chhiat khawl sa a awm a ni. Turu tham hem hem khawp mai khep khep mai na. Chuan tah hian kawng deuh vaivut khu tam hle mai a ah vaivut khu vaivut tichuan tah hian hei hi retaining wall la lung hmanga a panna kawng nuam deuh mai lung cubic lung hmang hmanga la rem chhoh vek tur a ni te chu ka lo hriat tan tha awm e chuan hei hi kawng a panna kawng tur a ni kal chho mek a ni e aw chhak lam atanga an hnathawh dan ka han thlir dawn a ni. Saw lai sawn thleng sawn building a lo awm dawn a ni hei hi main building tur a ni. Vai tawng nen Mizo tawng nen a ni nawk nawk tawh mai a ni mahse vai tawng kan han ti khan Hindi ah helaia Mizoram a khawsa engemaw chen mai khawsa Mizo tawng pawh hmang thei vek an ni tawh a helai tho te hi ah an chhinzir ve tawh a niang tichuan hei kan kal chho zel a hei tihian kal chho zel a kawng kual a lo awm a hei hei hi thing kan chhum a duh chuan mimal te chuan an va rawt thei mahna tih vel chu a ni chuan hei tah hian cubic ding engemaw zat mai. A lo let rem rem mai a cubic tung hi a intiat lo khawp mai a tam tawh khawp mai hei cubic tung pawh hi maw a ngai hnem viau ni tur a ni a tam hle mai a ni aw tihian kan phei zel ang chuan helaiah hian rawra lo chhiat khawl ve leh theuh tawh mai bawk a hmang zel bawk a. Chuan saw piah lamah sawn lo lai zawl ve leh dup mai a eng hmun tur nge chu ka hre chuang lo va chuan helaiah hian kan han thlir lawk ang a ahh tah hian J C B a kal chho ni tur a ni helaiah hian hi. Tichuan maw a hmun hma hi a turu tham a nia acre 23 bawr vel a ni acre kha tak kha kan chhui chuan maithei chuan tin 20 a tin zawng chuan tin 24 vel an tia a zau hem hem a ni. A thut hmun hi turu tham dawn khawp mai hei helai pawn hei ko pawh a sang tham a chuan hei hi a chuan chung a chuan chung tih ila a tha mai awm e chuan chung a ni chu maw helai hi ti hian ah an lo lai khuar deuh dup tawh mai a ka hmu thei maw aw chuan an kal zel ang chutiang bawkin thlang lamah hian foundation thut hmun tur a ni chu tah hian an lo lai phei dup tawh mai a chuan tah hian foundation tah hian cement leh balu leh rawra chawhpawlh sa an lo luan phawt a ni an lo chhum phawt a tichuan hei hei hi hostel hmun tur an ti a hei tah hian excavator excavator pakhat a lo awm a sani company a ni a chuan hei chhan helai hi eng hmun tur nge kha. Maw? Maw? A hmun tur a. Aw ai ka ti girls hostel tih vel. A ka hre lo eng. E e. Aw. Girls hostel tur ni lo mi. Girls nge boys nge. Ani pawhin thawk mawl ve tawp. Thawk mawl ve tawp. Aw thawk mawl ve tawp ania kan khawmi leh sa vek tho ania kan tlangval te chuan hnathawh tur awm chuan an thawk mawl ve kan thawk mawl ve tawp a tiang vel chu kan nia ah hnaviltu tak tak hi han biak tur hi an awm chiah lo deuh thin a hei tlai lampang dar nga bawr vel an tawh a tunah hian ah an bang tan deuh titih tawh a ni hei tunah hian vawiin an chhun thar a ni a hei hi hei hostel tur an tiin ka hria ka hre sual lo turah chuan ngai ila tichuan a hmun hma vel te an han ti lang ve hrim hrim a ni e tin pathuin maw chuan a foundation hei hei. A turu tham khawp mai fit engzat nge lut thla ang dung pil fit kua fit sarih fit sarih chu ni hrim hrim mai dawn a saw pil phak mai dawn a ni a pui chak chak khawp mai helai pawn ban a ding thuk ban a ding thuk mai a ah a system ah hian. A laiah hian ban pahnih ka rilruan dan chuan tah hian hostel tur nia a lan danah chuan tah hian corridor a kal phei ang a tah hi maw mipui vei vah theihna kha chuan chhak leh thlang ah hian ti hian ah tiang pawh chuan ruahman an siam pawh a ni maithei chu vel chu a ni thin a. Chu chu ka hriat ah ka ka rin thu mai mai nih chu tichuan khawlai khawn thlalak chu a awm a mahse ka en thiam vak lo a min hrilhfiah tur an awm lem loh an awm lem loh phei chuan a buaithlak duh riau mai a hei hei hi a foundation chu a nia chuan ban pawn lampang hi chu tlem in a te hret a ban chhung erawh chu hei tlem in an ti rinawm deuh hret a tichuan hei chu kal hmang deuh a ni chuan hmanrua chi hrang hrang rod te piar rod lo thleng sa te phiar tawh te chuan hei hi a board tur a ni a maw an kal hnaih chi reng a kan kal kan han kal chi reng a hei hi a thar diai a ni a a board tur a ni. Chuan hei tam khawp mai a. Chuan helai hi thingzai awm zat mai a awm bawk a heng te hi helaiah a board atan an hmang leh zel dawn a ni an phel chi reng a maw tichuan kan hmuh theih chinah chuan heng te hi a ni rih a ni rih a ah. Eklavia sikul sawhling a chhawp mek a turu tham khawp mai kan tlang dungah chuan kan vawikhat nge pakhat awmna a ni a chuvang chuan hetiang anga turu lutuk mai cheng vaibel 48 zet hman zawh na tur project a ni a maw central central atanga pawisa awm sa vek a ni a tiang chuan contractor in an thawk mek a Aizawl contractor ten an thawk mek niin kan hria a contractor lian tak tak te hian hmun dangah te pawh an hnathawh mek an nei te pawh a nia an mahni tak hi ah an biak chian tur vak hi kan nei kan hmu fuh thei lo va ni chu te pawh chu ih thirtu te pawhin min lo hriatpui ula kan duh a hei helai hian ka chho dawn a chho el khawp mai kan chho chin anga. Tel tel khawp mai a aw khawlai atang khan ka rawn chho ka rawn chho va helai hi maw ka hah ve hman tep a ni. Chuan an tho he hu mai a tah hian a peng a tah hian chho leh duai mai a an kal leh dawn a ni. An tho he hu mai aw a chhuk vel lutuk a a chhuk chho vel lutuk a chuan tah khawn peng kha a phei ka ti kha chuan keiin ka chho ta a chuan hetin a rawn kual phei a chuan hei hi saw leng khaw hmun hlui vek a ni helai maw chuan a inpawh leh ta a ni ta hi maw. Hei hi kawng kual kal kawng kal dan tur a nih hmel a ni chuan tlai deuh hlek tawh mahse la an ti hram dawn a ni. Kan chho zel a hei ihh Sawleng khaw hmun hlui high school hmun zawl ka thleng chho dawn a ni tunah hian tun hma rambuai hma khan high school hmun high school a lo awm thin a Sawleng ah hian chumi hmun zawl thleng chuan ram pek a ni a aw hei hi hei an lo lai dup dup tawh mai a helai thleng bak chu kan kal kher lo ang a hemi hemi a zawl a zawl phei khi high school hmun zawl chu a ni ta chuan a chhak khilai chhak deuh lawk khi kan thlan mual hlui rambuai hma thlan mual hlui a ni maw chhak lawk khi. Chuan khitah Manchiamin tlang tih te ah tuikhuah tlang tih te a ni deuh nuai tawh a chuvang chuan a ram a chhut hmun hrim hrim hi a zau dawn a ni ah helai hmunah hian ah football playground te volleyball court te ah swimming pool thlengin basketball court thlengin a awm dawn. A ni tichuan ah kan pi leh pu te kei tan chuan kan pi leh pu te a ni tawh a pi leh pu te hun lai atanga an lo zuah ve tang tang kha sikul hmun atan atan kan han pe ta mai chu a ni a thing ka lo zuah ve tang tang te kha. Khawrin an chhuasam tak tak mai a a uiawm duh khawp mai a khawneitu rilru atan chu atang chuan maw khalai kha ih chuvang chuan heng thingtang no te engemaw deuh te chu. Thuneitute zingah pawh min lo thlir min lo thlir sak tu an awm anih chuan heng te hi chu ha helai a veng hnai te tan hi chuan leh tlawmngai pawl uaime M H C P K T P pavalai pawl tih ang thlengin heng thingtang leh a thing lian ah nge ni heng te chu tuah thing thing tuah tur atana hman tlak te chu min lak lak sak hi min phalh sak turin ka neih kan ngen nghal bawk teuh a chuvel chu thuneitu te min lo hriat sak teuh te ka lo neih chuan chuvel chu request atan kan sawi duh a ni tichuan helai hi eng hmun tur tak nge ka hre chiah lo va. Ah football playground tur an tiin ka hria a chak ber hi helai bawr vel thleng hi chhak lamah chuan niin ka hria ka hre sual maithei chung vel chu nia map a awm tho na mah mah mahse map khawlaia an tar kha ka hrethiam chiah lo va a sin ner ner lutuk a a hrethiam har a rem chin hrechiang sa tan loh chuan buaithlak duh deuh mai a ni a. Tumah tur maw chuvang chuan hei thing upa tak tak tawh mai hian helai hi kan thleng chho law law ta a ni e tihian a lai tu ten an lai chho zel ang a ah heng lai te pawh hian building te pawh a la awm chho zel ang a chung te pawh chu. Hunin a la hril zel tur a ngai a kha kha helai chho kan thlir thei te chu a ni a thlang lamah tawi te kan ti lang leh. lawk dawn a nia aw. Awle a hmawr kan bawk dawn hnai anga thirtu ten min lo hriatpui atan chuan Sawleng khua hian hetiang anga ram tha hmun rem hmun rem si kan lo nei hlauh hi a van ei thlak hle mai a saw saw hmun tha Presbyterian kohhran biakin a ni a tichuan tichuan chulai mai saw khaw chhung a ni nghal tawh a ni khawdai mai a ni a helai hi tichuan ahh helai hmunah hian ram ram tha deuh mai tin 20 bawr vel zet mai a zau ahh kan v c ten sawhling v c ten an lo pe thei ho hi a lawmawm khawp mai a Eklavya sikul sakna atan hian tiang chuan ahh tlangdung mipui te leh Mizoram mipui te hriat ah pawh kan tlar lang ve hrim hrim a chuan hei hi a chhak zawk te chu an bang tawh a vawiin hi inrini a ni a hna lak loh deuh deuh te pawh a ni a naktuk sunday a ni tawh si a Pathianni aw an ni khu an la lak loh deuh hret a ni an la bang thei deuh hret a an la lak loh deuh hret a ni. Chu chu eh helai sikul hi kum nga vel chuan sa tur a ngai ila kum nga em em pawh a ni lo maithei kum thum zan zawng chu ngai tur a ngai ila hei kumin hi bul an tan kum a ni a kum sanghnih sawmruk 26 hian bul an tan tir ang a ni a a laih vel tak hi nikum 2025 vel atang khan laih tan a ni tawh a marawh chu bul tan tak tak chu kum 2026 kumin kum atang hian bul tan a ni tih chu min lo hriatpui dawn nia chuan. Ahh he sikul luah theih a ni meuh chuan a la rei viau in a rinawm a chung vel chu kan han tar lang ve hrim hrim bawk a ni tunah khuan hna laklawh deuh hret a hna laklawh awm chuan ahh an bang mai thei lo a ni awle khati chin kha Purin official youtube channel atana kan vawiin atana kan thlir thei te ni ta mai sela min lo thlir chak tu zawng zawng te inzavai chungah kan lo awm tak zet a Purin official youtube channel kha min lo subscribe sak ula like leh share leh comment te pawh min lo duhsak ve theuh dawn nia mangtha mutui vek ule good night good luck.